le ngai thatu te chibai le ve kule ka chitlang lu tuka ka o hi achanga ngai thla ka lo shum dewani chuan min lo shi thiam turing ka han ngen ma cha chewa ka chitlana wangle thil danga nom lo na ka ne wangin karma salama po khan thun thu athar dalawin a hluite karon ri ablo thina ka in thashung ve thine be ma se ngai thak tur in nei lo aya ti in kumtam takal ta a ka lo da tu kha ka lo da le vele mai ni ma la hian ram na tang maya chuan lal ram pakhat hi a uma chulal rama an la no chuan naute fanu men thatak mai ania ni kha chu anau te nei chu lompui tur le du sakna te ron hlan ve turin ram hnuaya cheng a thian thatak mai ram hnuai la no chu a fa panen chuan lalina chuan an lo kala ma se van doi thak tam mai in chutia lalina uncle chu an sia lo hlanin doi thiam sual tak mai chuan lo chui ve in lalin thleng chuan arun chui ve ta zelani chu doi thiam putar chu lalin chunga po chuan ron lu chui ve zelin ram hnuai la no chu ron be athum ta a ama chau mai po chu ni lovin afa pa le lanu fanu naute po chu zuwa atum lawani ti achung kama chang chuan alana wangin ram hnuai la no chuan lanu chu afanu nen ama fa pa nen chuan lawatlan che turin ashilta a lanu chuan naute le mi panau pang chu ashwaya man mo takin atlan chiat phui ta ni ti chuan ram hnuai la nu le doi thiam putar chu anin be ta a ram hnuai la nu chu mithil ti thei tak mai le mi hwai chen tak mai alo ni ve thawa wang chuan doi thiam putar chuan a hne mai thei ta bik lawa chu wang chuan a thin rim ma ram hnuai la nu ne na chuan kalaka chang hian itlan chezel thei do nem ni le tuna hian min la hne ri chu ni ma na ma se min hne la hun hi ala thleng ngei do na ni ifa pa po hi ka tir mai hau lawang kumsum ni pakhat atin ma lo chuan ka zui char do na ni atita a chumi tum chuan ram hnuai la no chu a hne thei mai be kak lo wang chuan akal sam ta ri ni ole tuna chuan chumi hnu kumtam takliam hnuwa thil thlenglam kan lo zui vele to ringa chulal rama changa lawak lo thingtlang kho pakhatha chuan papakhat kun na thuka ezung rethei tak mai le afate mahni sefinale felicite hi an oma chuputar rethei tak mai chu nasa takin adam lawa re adam to don lawani ti an sha tawang chuan afate pahni sefinale felicite chu akauta a kafa du takte u ke impa hi putar rethei tak mai ma ni ila kamanga em chewani ti hi lawshirang ula kaduni in huang hian jawhlu le thil tha ma nu chia tur cheu kanei lawa kanei chon chu thutleng pahni le arpui le he pangpar khoi chen no le silver zong bun zong hi ani a in una win ka sem ve don chewani ka fanu du tak nang chu me chia ini boka chu wang chuan he pangpar sen no le silver zong bun hi ka piang che chuan nang ka fapa adang zong hi inei ve thung don nia atita a felice chuan kapa heng thil hi mamu na reng ka nei le nem ke chuan ka dum chun chu immangai na le imal som na chau hi ni ti in alo changa puda chuan o ka fanu du tak nang hi chu irilu hi wacha in avhan thiang lim takem ipa kani hi kalum tak setani atia chu thu chu asei zo no re lo te a chuan a tho chu lo tu pin aboral tani felice chuan apa boral chu atwar thiam lovin apa chu angai ema nasa takin achap hom maya au na pa se fin ero chu angoi jenga apa boral po chu hantuar emang po in alang velem lovani ti chuan anuna chuan anpa in ro anu chia ve chu anlata a sefena chuan felice na chuan unau nu ezumbun kha shalla ti chuan engemo chen chu e tur la chamlavin thei mayang atia
Felice chuan nilove unau pa he jungbun hi kapa in min nuchia ani wangin engti kong ma in katiral don lovani eitur engma nei don lopo ni ila kala kachang hiang khoya ma ka kalson tir lawang alo titlata Stephen chuan chu idu dana ni te chuan nangma thuni mayalom ma si kala kachangin engma be se nei reng chuang chi kha pangpar sin naule silver zongbun chau kha kapa in etana anuchia che ani a abak zong hi keima ta anyangin arpui le artuite kan huana thai zong te bo hi keima ta fekani ti hi thehil mi aswang che chu wangin ke chuan engma eitur ka bedon lo che a nangma in eitur chu I tho chua ve mai angai don ani ati tamak maya apa in abora sanawanga alungai nana satona kalahin auna pa sivina rilu thatlo chiale ama ma asia te ahan sha chuan Felice chuan shiomati in alungai na chu azwal heni tuna chuan malngoi le mangai tu ma nei to lawanga an nga ya apang parsin nau chu tu verbula chuan awa hung cha a ain ngoi ya pang parsin nau keima ang bukin mangai tu le du sak tu po nei lo anga ilawin ngai ve em ma se tu tiang chu ni mi alawania o nang chu ke hiang ka mangai em che ni chuan irim te hi tuin moi ka tile bok che ni kapa in min nu chia in yangin duat le mangai takin kadam chung zong chuan ke engkol se lang che tuna hian ipar te pu hi an lo vai mai don ani himole chu wangin min lo hak luk la ilo parvula ilo shin moi reng thena turin tuipe tur che kawa choi lukange atia tui choi tur chuan pon lama atlan chuak zui ta ngalani ram nuaya tui omna mun chu thlengin a tui bura chuan tui chu an thal luta a chuti lai chuan apia dewa jang chuan rimoi tak mai lauri chuak chu asheta a makati mawang chuan tunge rimoi chu tumti sha tumin awapan nai ta a thingkung phena chuan dingin me chemel tha em main piano atum lai chu awa en ta ni chu me chemel thadak mai chuan me tu emo ama lo en reng tu an amani ti chu alo shia a khalai thingkung phena khat me tu emo in amani ti ro ka hlom hleinem engma hlo tur I nei lawani local chuak ti aron ti ta a Felice chuan chideu tak chung le in thlasung deu tak chung chuan chunu chu avena min thiam sha mang che kapi ron ti boy che hi ka thil tum ani mi alawani irimoi tum rimoi tak mai kha khalo shia a chu wangin lo en che ka cha ka wangin ka rungkal tam mai ani atita a chu me chemel thadak mai chuan local te mami in thlasuna ngai hleinem chu ti e tu em ila e lawani chuan ka juanin zanria lo kil ve ta che ti in alo soma Felice chuan zanria alai bik lo thu chu me chemel thadak mai nena chuan asuya ti chuan akia nga zanria te kil ve tur chuan abula chuan avakal tani Felice chuan chu me chemel thadak mai nena chuan alaka alongil nei mawang chuan lom thu asui mulmula ti chuan an pahne chuan zanria chu an ei don ta a Felice chuan chu tiang taka thil tui chu tun ma in ala ingai reng lawa chu wangin tui ti ema van nei ai ti viau bokani e tur te an e zon wa chuan Felice chu ama chen hun lama chuan kirle atum ta a chu no mel thatak mai te na chuan kapi zanria tui tak mai milo e ti rawangin kalom hle mai ke chuan thil ro pui le hlu tak ti sak the che ka nei ve lem lawa a mai ro chu ka thil ngai nat le ka du em mai pot sen nau ka ne ya chu pek ve che ka du ni ti in asui ta a chu me chemel thatak mai chuan mami thil min pek le ve kher ngai hleinem ma se I hlim na turani don chuan I thil min pek tur chu lom takin kalo dungange alo tia Felice chuan oli kapi kalom na tuke ani chuan reilo te min lo hak lok la
pangpar sen no chu kavalanga kalauki levat donia atita a chu nu mel thatak mai chuan ole nirosi ma se ron man molu tuk du lem chuang chi kalau hak reng don chi nia alau ti vele a ti chuan felice chu pangpar sen no chu la turin man mo takin a chen na lampan chuan atlan kir le tani amai ro chu an in avatlen chuan abe se lo tak mai thila ala tlat maya pangpar sen no aya chuan pota chuan siklum hi alo in khoya Stefina abunau pa mi phakar le mani masial tak mai chuan pangpar sen no chu lauruk sakin aya chuan ziklum alo dani Felice chu alungai le ta hle maya jam hnuai lama chuan thlan le le in mei themel thatak mai hena chuan avaka le ta a kapi poi ka ti hle mai khongai in min lo she thiam sha mang che pot sen no chu ka unau pa in alo ru bau dai mai ni ma si thil peng mi alo che chu ka du chuang lawa chu wangin pangpar sen no aya chuan he silver zumbun hi ka piang che ilo pom nge bo ka be se ni atita a mei themel thatak mai chuan ma si he zumbun hi nei chun liao liao ni do si a kalak sak che ni chuan eng ma nei dang e nei do don lawa sin alo tia lo lak mai chu alo she dewa Felice chuan kapi thil dang eng ma nei to lo bo ni ila nang ma ne na in thian that na kan nei hi katan chuan atogem e mani ti in alo changa chu mei chemel thatak mai chuan ole acha e iril runom na turani chuan lom taking kalau lange ni ching khan iman model ani ka ringa itui choina bel hi thengela lom chuan lo lungai lu tuk lo la har san le buai na hi to te hi ala re van don ani nakina kan len mole don nia atia chumi nuwa chuan chulai na chang chuan akal bo sui ta malani Felice po chu atui choina bel nen chuan in lama chuan alet vele ta a an in han thlen chuan apangpar ping chu anga em awang chuan alunga em a pangpar khoina a ziklum ompo chu aril rutina tu mai ani wang chuan tukvera chuan han pai chua mai chu atum ta a ma che chu vele chuan magde main o ashita a khungai takin min pai lo sham ro ti in ziklum chu aron tong chuak tamaya Felice chuan makati em awang le a hlawa wang chuan pangpar khoina phot chu chua da chuan a hlau ta a ziklum mai inisi a engtin nge iron tong the chu ti in azot ta a ziklum chuan ama chuan kala tong the ngai mi alawa karin dan chuan ni som ni pakhat khovar tur lo thling tur wang hian kalo tong the ta ni ka ring ka omna mun nga ya huana thlai dang te chinga min da le la ti chuan ipangpar sen no chu khum hnuaya i una pa se fanan adani ti ka silviang chi atita a chutia je klumin a sei zo vele chuan Felice chu pona tlan chuakin wana thlai dang te chinga chuan ziklum chu avada le tani ti chuan man mo takin in chunga chuan atlan le ngala auna pa se fena phindana chuan lutin khum hnuai chu a han bi ta a ziklumin a hnena a chuang nge chuan khum hnuaya chuan apangpar sen no chu alo reng mai ni amai ro chu pangpar sen no te chu saju engimoza thian e tumin an lo bor luai maya saju a han mo chuan Felice chuan a hlau hle a ma se apangpar sen no te chu saju te laka chang chuan chan him nge adwa wangin ti dan tur angai tua ta a pindana chang chuan tlan chuak le in atui burami tui chu avala a thilmak engimotak a thlem be se in chu tui chuan saju te chu avathe ta a chu vele chuan saju te chu choble chilin an lo bo ta ngal vekani apangpar sen no angai hlut le adu em mai him taka ani le theita ka wang chuan Felice chu alom hle a chuti lai chuan arpui hi abula chuan arun kala
chu arpui po chu aron tong chuak vele ta a Felicia chuan makti takalo en chungin arpui mai ini chi a engtin nge mishing angin ni tong thei ti in alo zota arpui chuan achan dik tak chu ka shebi khap lo mai tun mai in kala tong thei ngai reng lawa ma se ni som ni pakhat khovar tur lo thleng tur wang hi ni ka ring ti in alo soi vele ta a Felicia chuan heni som ni pakhat khovar tur hi enge mone chi ale enge omzia min han shelfia te alo tia chuar pui chuan thuru ka zep theilo alawa wangin ram hnuaila nu chuan arpuya min chantir ani ani na taka chuan ke hi se fena nu kani a ni kha chu ram hla taka changin kan chena huna chuan lan nu hi naute pom chungin alo kala anaute pom chu amel tha em maya nurse kan angin naute tam ta kalo char ve to a chu naute ang reng amel tha chu tun ma in kala mungai mi alawani lanu chuan a chau em awang le din hun thalo taka adin ri awang chuan anaute chu lo engkol sakri turin min ngen ta a ke chuan ka fa ang taka kalo engkol tur thu suin naute chu kalo lata ni ti chuan ni kha chu kan che nei na chuan ram hnuai lal nu ron kal vele in ani chuan silver zongbun le pot sen no hi ka pasal ni na aron pita a nangma hi elo puilin huna pot sen no le zongbun chu lo bitur che in ka pasal chu acha tabukani lal nu po chu arwa chuan shwai ve in an ka chwa ma chuan ke hi chung thil thleng zong te chu ka soi chwa thelo na turin arpuya min chantir ta a arpui ka ni to tla ta wang chuan engma ka soi thei to silawa chu wangin vo inni alo thlen ma lo hi chuan chu thuruk chu ka ka changin a chuak tammi alawani ka chung reilu tuka tuna hiang khuwa po alo war tan lek to ni himuli atita a chumi nuwa chuan Felicia chuan tukvera changin puna ram hnuaila nu lo ding reng mai chu awa muta a puna chuan rang takin atlan chuang ngala ram hnuaila nu in Felicia i alo mu vele chuan lim takin alo nu sanga kadu tak Felicia tun hun hi kumtam tak alo ngak to sin Stefana nu nurse khan thu tam tak alo shil to cheti kashia a ala shil lo chepu thil tam tak in ne na hian soi tur kanayani alo tia Felicia chuan khongai takin kanu omna min han shil ti alo ti vata ram hnuaila nu chuan ke ma nge hin inu ne na chuan ka shwai don chelum tuna hian inu chu angai to omlawa mun hima a omme kani heng thil thleng zong hi ani na taka chuan ke ma wangani a nausen inilaya nangma ron motor chia kalau kalin doi thiam putar swal tak main ka sha lawin min lo zui ru hi alo ni a ani chuan ram hnuaya ka rore na mun chu athon hnuaya da adwa wangin min be char thin reng ani ram hnuai la nu kan yangin ram hnuai ven him hi ka kuta omani a chu wangin an ne na ka pe thei si lawa ani chuan min be reng thin ma se min he thei bik si lawa chu wangin ati thei om chunia asia chu ati ta a ka fa pa chu an nu zela ka powar te ro chung tu tu le ka din hun lwa tu tur om chun ania wangin ka fa pa chu ti chia dan tur angai twa ta a kum som ni pakhat atlin ma nge hin kala ka changa lak bo chu atuma ma se kum som ni pakhat atlin noi ro chuan ka fa pa chunga chuan eng ma ti thei anei do don lawani chuan nangma chungchang bi kha chuan doi thiam putar chuan azung reng don che thi ka sha da wangin tu nge ini asia thelo na tur che in nulanaran angma in hemi ta chung kwa hian ka seilen thir ta che ni atita a Felicia chuan ma se ka pi ka she thiam lo hle mai enga tinge chu doi thiam putar chuan ke hi min ti na dwe kher atuma ti ina alo zota ram hnuaila nu chuan achan chu nang hi ka fa pa in ammangai aton tur chu inia wangle chu mangai na chuan ka fa pa chu ave nim reng don wangani
tiin alo shila Felice chuan makti takin ram hnuai la nu tu sei chu alo ngai thla a ani le kapi khoya nge ifapa chu uma tiin alo zot le a azoi zo man chau tia chuan chulai huna chuan ram hnuai la nu fapa ni om tak mai chu langwal mek thadang mai hi aron lang ta a Felicia in makti taka alo enjeng lai chuan kalau kali du tak aron tia ram hnuai la nu chuan i hmangai na in ka fapa hi aveng him renga doi thiam putar laka po a him thei pha ta ni hi atita a Felice chuan makati in angai na shelo hle a ka hmangai na in aveng him mo ma si tun ba khi chu englai ma in he tlangwal hi kala mungai reng si lawa alo tia ram hnuai la nu chuan i mu thina lom englai puwa ingai natle khovela i thil du ber kha ani lom pangpar sen no khamule atita a Felice chuan angai na ashelo zwal tel tela pangpar sen no mo engtin nge pangpar sen no chu he tlangwal hi ni the ti in alo zot le ngala ram hnuai la nu chuan ikianga aom reng theina turin ka fapa hi pangpar sen nawa khan ka chantir lom ti chuan akum somni pakhat na jingkar alo thlen ma lo chuan ikianga him takin aom thei pha don ani tuna hian chu kum somni pakhat na chu alo thleng ta ni hi atita a Felice chuan vo in hi lo ni to mo ani le chu doi thiam putar swar tak mai chunga chuan engthil nge thleng ve ang engtin nge aom zui je lang tin alo zota ram hnuai la nu chuan tuna chuan ka fapa hian kum somni pakhat alo thlin to wangin doi thiam putar chu kan hlo atul to lawa ka fapa hian ka powar te hi aro chung thei to don ani chu ba ka i hmangai na hian aveng him zel don alom atia Felice chuan ani le i fapa chuan min hmangai ve rengem ni ti in alo zot le wata chutia han soi vele chuan ram hnuai la nu fapa chu rang takin alo chung chuang ngal wata o mangai te reng mai kanun na ai po in ka mangai zo che ni du tak ani telin ka mangai na che hi azwal tel zo ka sin kanupui ni edu angem ti in nupui tan asom zui tangala Felice chuan o kadulom alo ti ve wata an pathum chuan an hlim tlang ta hle ni ram hnuai la nu chuan Felice ngena chuan Felicia du tak tuna chuan ibuan zong te chuan akhian san tuang che inu hna po ka shwai don che ni tuna chuan lal fanu in yang nge in i chen na mun tur dik tak lalina chuan ka shwai le tuang che chuan lal eng kan thlen nuwa chuan ka fapa nen in ne na tur po ro pui takin kan bua chai don nia atita a Felice ne na chuan i u nau pa chuan tak mai Stefena hi engtin nge ka shemang min han shil ta che ti in azo zui le ngal boka Felice chuan kapi ke chuan engtia shemma kadulawa ngai dam ka thlang zo kani ti in alo changa ram hnuai la nu chuan i thil nei hlu ber mai ingai na em alak sak nuwa chipo khan ngai dam ila thlang zo kamu engtin nge chu tiang chuan ni ti thei ti in makti takin alo zota Felice chuan achan chu ngai dam tu ni ka du wangani chu ba ka tuna chuan ka chunga harsan thleng zong te chu abo to a ka hlime me ma keima ang hian midang tipo lim takin omve vek se kaduni khongai takin Stefena chu ngai dam la anu po mishim pa ngaya chanle thele sha mangche Stefena chu amma angama ni masiale meril ru chalau tak mai ni to lovin meril ru thiang hlim le ngil nei taka i chantir bok to nia ti in ha soita a ram hnuai la nu chuan o le te reng mai i duang chuan ni ro se ativeta a arpuya achan tir to Stefena nu chu ani na pa ngaya chuan achan le tira Stefena nen chuan hlim takin an om ta ni chumi nuwa chuan
Felicia chu ama indik tak lal injo puile nuam maya chuan Shwaikir Anita a ram nuailal nu fapanen chuan lal ina chuan ro pui takina anineya andam chu hun chu mangdunin nu pa inkop rem le in mangai tak anlo ni ta zelani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka chele e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai thla ho leng u Philippi bungli changlina changhian kan chia range lalpa chuan lom fo ro u katile pek thinang lom ro u indo thesia mi zung zung sia ni ro se lalpa chu anaye enga ma mang ang chu engki ma chung chai le dilin lom thu shil tel zelin indu na te chu pathian ne na sia tirin omjok ro se ti chuan pathian thamuan na riru reng ria chen lo khan in thinlung le in ngai tuan te chu Krista iswa chuan aven sakang cheu he Bible chang hi kadu em mai ani a lalpa a kan lom reng hi apoi mo em a khovel him na le lom na te hi chuan re tak adai thengai lawa chu wangin kan lom na chu lalpa a lawni zel se kan thil ne ya tele mal som na kan dona te kan du anga thil a thlen wang te ni lawin lalpa chau hi kan lom na le kan lung oi chan ani reng ani chuan lim tak le thamuang takin kan nun kan mang thei don ani chu wangin kanom ang hian lalpa hi bel thlat reng mai la khovel ro puina te hausak na te kan thil du chung le kan ngai na chung te po hi kum kho dai tur a om lawa lalpa chau hi bel tlak limpui tham in nga na tlak ani sia hi ise thar le chewang u